Hello. Oh. Mal so ma photography channel lo thil tu ta chi vai le vet u le. Voi chu hei. Aizawl West lama. Ka bung ru lam lo pa ngai le. Chu le ngai tap mai. Photo album lo thenga. Voi na ka lam tur hi. Zo tlang dia. Thalak in nei thalak te ni ang ka ring. Dr. Chrome oil ate ho thalak khan in ka ria kana movie lawa. Hian scooter in ka zolam lok non ani. Hian khat la south. La chome ga thani don ani to in nei thalak po. Lo thleng khar khop maya Polisela kan om dari na zirmi lo kan khovel hun to dinat zil silo in nei thala pon mu ma thelo ni thani nu vela thani don vela in nei thala mu chu phur ta ko tlat yam de lek to mai theia ma ro chu mu nom tho thawang narzari kazulam na tur hi pathaya ne na kazulam do na pathaya hi helai Mizoram bial tu timaila ani photographer howina kan pan de vek ani pathaya nuai vek kan thona kulai kan vera thon thin ho chuan kan thalak hi Bangalore kan thon thina kan ti dan tlang pui kan thilang cheu in nei thla kan lak hian in nei zo ni a hian in kan zo hal mai lo wa entinan Thursday Friday in nei te hi akale Tuesday ti te Monday ti vela shooting kan han nei le shooting kan nei zo hian an process ta keima bi ga tak khi chuan zan ni vel hi ka khoi thina ma se zan ni hin ka zo thei meu to lo ni san chu tun hoa khan zan ni ka khoi hian ka ha pui deuh heka tai war deuh thuak ka khoi te ngai thina tuna chuan kha ka du to lo ni taksa veng chungin thala hi ka khoya zan thum zan li te poni mai thei ti chuan kan han zo chi hi email kal tlangin pathaya kal tlang bokin kan vera lama kan han thon ve le a ui transfer ten kan han thona te khan chuan Bangalore lama an lo mua an lo print vele a car khat atang car khat vela niang chumi nu chona dom thon le vele a chu kan lo chang ta thina ni chuan tlang puin in nei thalak hi car ni vela tham thina ni chu tuna ka thalak lam ture ro hi chu car ni mai ani lo wa thani don ani tlat le lama chuan in nei te po an lo in chen manang ti hlom khop mai in nei hi tu lai a chuan in nei rei lo tak hinom ve a thla han lak tam tak na chuan in soi tur po ka ve ta nual mai ke ma ti ga po car thum velin kola a mei se hole ta te sei turin om tok me chu wangin in nei thalang hi pe vat zel tur ani chati lain nupa Christian chung ko dina thanem ngai tak ni tam tak lo om vele me boka lo mom khop maya in nei hi ti mai chi ni lo me lin du wang te eng bo wanga mai chi ni lo ni nakin hun thira Christian chung ko ka din theih em ti zong ne na nupa kan in siam lo chuan a dai rei thei lo ka soi tui lak lo khat ko na traffic lo jam hei il lunga lo da nge bani he hian
voin hi June ni som ni pani ania tan khalang June ni som ni pani ania lockdown lai mun then khatai ro chuan hei chuak kan tam khop moya kan thri pui leng hi ji om lama la pam deuh silova thei patop chhuah kan ran ru la ngai tak zeta ni hetiang ani chuan Christmas rồi poi kan kil lawang ti tha om khop mai ni kuma Christmas rồi kan kil to lawa rồi kan ei to lawa kum to pa tal chon re to se tha dong khop mai chuwangin kan film khur tla ngai ani mun then kharai ro chuna re deuh duaka se kai te an khoi thak em em ti en ti lampo kha an kai ne bang reng sia trong trai na kan thri deng a tho me kan soi lang ve thim hrim ani helai tang hian thalak chung chau soi leang soi lak lo ti hian zot langa kalanga pathaya hena album hi lo thlenga chan chu blue dot ti velte a lo thlen thin na ho hian in an sem suak thei lo nge ka thelo tu na hian em ma thelo in pathaya me ron bi a ka zulama ma ka chop ve don chu ni a kal ban tlang pui vai và còn gần theng ta hay lắm bằng hết sấy về thung ngang vai và còn mù lâu hi rei tak kan om to ome helai hi mana chep deuh thin kha ne helai hi sarkarin kong hi ti zau ta ti hian Aizawl nuam ta khop maya ti hian traffic police ten duty a helam chumin wa kan tam ang reng zot lang ka kal do na eng po ni se helai kong atang hen ka kalanga helai kong han tila anoi lam atang hian hei hi chhauna ne ma se ka kual sakang chu helai mukhat deuh hi kan omai thei changur kon la mulo po kan omai thei a ti khan vai ba kon atang in ding lama kan peng tha a ti hian vai ba kon zong hnuai lama kan tlan tha a changur kon kan ti hi kan thleng ron ani Aizawl khuwa a mun danga le khazire mo na tho wanga ombo ta tan po anung le thak ve thine te ka vlog then khata kan ti lan hi karon tlan kol pha ve deu ni kan kal la tur tak kha zot lang kan ti kha ti hian amain ro ta kan tlan char charanga
Zu ni som ni pak ni som ni pani ania ni sat thabal bal khop mai wain chu helai hi tam takin kan thrialo takin MZU kal na kong vek thawani MZU kal na ni sina ka tlan tak lo na kong zok pakhat ka kong huai kha sot kat lampang ania ta tang kan chodo nia helai hi changur kon kan ti lai chu ni khi lại khi luồng buol kal na ni he lai hi zo tlang bok kan tian tlan kual theia ti chuan helai hin ka tlan chawang yan changur kon chu ni veng nuam dang ni lai hi helai ther phei chu ka thalak sak pen tamang re ga helai hian mel riat te in ni ve hlom ku hostel Aizawl veng hi kal lo na hi tam tak ta chu la tam du khopang ti tur kan nei ngot lo chon pa kal ngot ngai na om si lo wa helai hi zo tlang helai mandir a oma zo tlang mun hin nuam khop mai venga vaccine la tur ho ni om ta kan in tlar thui hai mai thì khoan dâu tang việc in cán bộ thà lên à bắt thay thì nó lại tất cả các việc lâu ạ hay là dâu tang việc in Presbyterian việc in anh đi mà ní lúc cả sao cả là cái pon dám te om chuan tun kar top lama in nei tha kala lenga chu po chu kan damani chu kan vlog le tura ngai la photography lam tui bi tan thave chu ko thil ti lan reng ringot po hi an lo ning ve theia chu wangin mal so ma photography channel ai chuan thil tam tak hi lenga di ti khamin riat pui ula te hian a content dang deuh hlek an chop chuak ve ni moin chu Aizawl West lam kan vlog ani kha hi mara house ani pathai ka ko chinang hi PT a pathai chu ni ni sina ka ro soi thak char kha PT hera ti lang lung de wai khachi a felania ani tel lo hian engma kan ti thelo Mizoram in nei zong te na enge kan va bel deuh chot ani in nei ka ti thala tu te ho zong kan va bel deuh chot ani trai example lo thleng ka ta pani mo ka scooter men ta sang mela album dang mo khoi lo po so pani ka na nei mo so ka khe bi lo shooting kan la nei lo wa ani nei na rei to ang reng si o ti hian kan album hi ti na lo thleng thin ani flem chon ngai a thadeu hlek to aron kal la chunga rei to a ine na te lo om to sanitize ve le thap phim khurangai em rengot mai ni khe fe chu ka khoi ri lo wang ka scooter chu man ve le ka siam thadon a si te khongai thlang lu tu khai ma se a chak mani a thadu tu speedometer po thato lo kan scooter khoi thata ngai i chung ten thaem ani chu hela hi mara house ani in la kal ngai lo mai the then khat ka chu cái số các sinh tọ thil lom na này vậy hiện tha các là thìn ạ ăn nuông anh ơi lại muốn đi nuông tắc này
mara house ka chhuah san le chi ta full face ka khuma cha chu GoPro hi ka ken angai sia scooter khal pa in ti ve zu ngai sia tian zot lang veng vekah ani nuam tak ani tian zot lang kan chhuah san le chu ni mo ya shortcut lama ka kala hei em po ni sela a chuak thei mi lo te thingtlang lama om te phai lama om te Aizawl mukhat de hlek te po kan om theia kong ngai ka hola wang san mari lama kan kualange ve re renga petrol om thowa min dai thawang tian vai va kon kan suak chho le ta ki lai ki vai va kon biak in khan ni nga la ve la ba kan kalanga tian chan mari wes la ba ka chho don ani tian hun thar veng kan thleng le che pa helai hi ni kum vel nge leitla niam in chet vak na lai khani helai mun vel hi hei khong ai thla khup mai kumin hi ru tu ya tam lawa thian zara chiat tok te hetiang wanga chiat tok anom em po kan la hrelowa chuti lain har san na tok te chu om thawanga ti hian chan mari wes kan thleng chho vele der ta pathian khong ena zara tia thala kan han chhuah hian mel hriat kan lo siam hnem ve ang renga Aizawl veng thang hi han kalila helai chu ka kal to na helai chu ka thalak to na ti hi soitur hi om ve ne neu thina mal som na ni ka ngai tha ve khop mai hian cha mari wes biak in ka kan thleng le che pa helai peng kha ni in nei thalak pani ka kar che tap mai ti hian in nei thalak ni lo chu ron thlen ka ring lowa an mu chak to mu tang chan mari we sa hian ka chung te ka pa u na te an om nuala hatila tuna po oman la oma kat lo cha khop mai helai kal ta ga chuan ba se in lo na chi ni lowa ka pen sadang kapa hi upalal kunga chan maru sa chuan an upamin ve deuh ania ka tlo khat khop mai dam thang chu mo kapa chang chi ani upalal kunga hi den ka thian pa ta in sak hi kan thleng le chi helai hi nia hop mai kar ma sa khan helai te hian kan va palai ve la nin dai zai ve ang reng au chang ari kan suak chho le ta helai tak hi an rot niam deuh ngem kong hi azal tar yo riat na kan nei chu Aizawl wes lama tangin chuang chho le a ti hian cha mari ka kual thanga kona ka kual thanga loi do te po lo hong sat
là hi cham mari biak in khani bazar lama kan kalve thunga nge voi chu ka chuana ka ron da zau to helai konga hin ka tlan ngai lo re le ngati ni helai electric kan pan don electric veng au ni dang ang chu ni se helai hian nắm đằng tê bị sáng cần về xuống đó thì nó anh ấy anh đến lúc triển khai đi hay lại về lại hết trơn traffic jam nè motor park tum nè cái này nó rủi thì nó đi chỉ leng avangin thol hú mày hay lại po dấu te zo na kan kala ari manam cham hian bazar pui kan thleng tre bani an hoi ve lila he dora in khar thu maya chuak then khat hi chu mamo này em bảo vắng chuaกันliền tu ta mà hiện chua ngốc thì sao có một đấy lắm wow tôi chân viên hông nó sao vậy thì học rồi với anh thông à đấy bazar pui kan thleng ta bol ka leiring wat no man le an kong siam dan chu thar he mai lai chu Zion Street kan thleng chho le ta Aizawl kho chung hi chu kal chung a rei lem lo traffic jam lem lo chuan kan thleng zung mai nei ti hian dor pui thei sang lại don tại lệ khabu dor lam pangan lu na zir lai ho thian pa samua po dor hong ani ko wala samua sek zet mai dor hak ta hi a thu khat tul zela chuan interview ten lo nei helai vela po interview về ngót đó mà là tụ mà hello còn về ngót mày là cái gì lắp phụ thiêm pu van không mà building khan này lại chơi lâu cái đồng ta kinh pu van không hay cả ngai sang khó vợ tụ tất nhiên hiện in nghe anh real sắt chuyện tầm buồn tệ hi bike khal vel hi ka lo en vele zau thina ani poi tong ka ma thiam ka ti khop ami zo tong te hi amang dik em mai le hala ka rin ai hian hei zo fa thil lei tur tar thui khop mai lai po zo din over bridge kan thleng le don ta helai ma na ka tang va lai khan hilai chunga tang khian dam doi rui pakhat hian chasmir on tingot maya an wang lai khan ni ve boxia ka hoi chhuah mir on kok le a local te mi te thin ka thidina tur ta bik lo dewa ka han chhuah
cả thò mà nó có cái thiệt à ngô cái bột DAEO office cái suối chấu cái ta thọc tu tên lâu ôm tỏ ta chun tiếng ở vuông cần tum mày cái ra kering thế xin cái bột chi đó vậy ngày đầm đi là sao chas ati khanin cái bột ta cái này chứ avangin mi theih chai ve ngot lo tur ani khatla kan seng lai le ta tian tennis court ka thil ton sang sang hi ka ron soi lang ve zau thi da then khata chu nui zat sa ka then khata chu ni ani rom thian mai thei boka ML hostel làm thêm dùng vậy thật là còn làm thêm lại tại cả xuống tên ấy tour bên xã ấy tour hẳn lấy mấy nó tour bao nhiêu ông đấy đâu cho chính công lấy đó này mày cắn nghịch cắn xuống cho cắn nghịch cho chính thì cả lũ lúc còn nói tắt mystic cả hiện Mystic Music School ani khu ta album kalam lok thil kan lei lok nge bữa nay hiện hay là tụi ba thà cái lắc sập cái chuông ấy mấy thà lắc sập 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 rồi đó mấy chỗ cái lắc sập cái chuông này bữa nay hiện hay mystic à guitar rồi khen thằng nữa là chúng test vào chuột tha an lo la ve ta i music mi ti ta ga guitar ka en lo ka hei guitar an lo nei sa ha mai tun ka chung te ro po lo thleng chu lo me ege hi ki fel da na ya Fender he za mam bor vel na sing hi sanga zali sunga pero lo ko mai guitar le tum ka chuan helai pan wat do hei mystic music school ani hei music store an music zona bi khania remoi zona instrument zona remoi zona chu kan phang kwal chin ang phang ko chin ro guitar sang sang ron kheng chewa in guitar pero no ko be ta per mek la ji bo Fender ka chu acha a to po to chu khi lại sau là viewers ta ka sai chak lo ta ba ben chu là bà hiền guitar strings po hay sang sang tầm đó mà chúa đến hay là bà hiền keyboard à trên thì chú cần sell thút mấy thầy thì về là nè chuan sell lô thút mấy thầy bọc ahun hi selo kan op ta kin chan mari tanga local chuan bazar tanga local chuan khatla ko la iron tlan anga vela ma iron peng pheyanga toy te ron peng pheyanga tin kho thang lama iron kal chuan tanga iron kal chuan
ขันละเศร้าได้โชว์งานนาจะมีตังเงินโชว์ขันละโกนมาชัวเพย์มาเชี่ยนี่ทีมจุ่มแล้วมันจะได้รอนชุกเราชัวไอ้พวกนี้เสียปัทไทยพวกเขาโดนเลี้ยงเองเจ้อีกไม่เงินลาโรปุยเสียชัดแท้ไหมชัดแท้ไหม